Amah chu baibuk thei tura hun tha min pek avangin Kohhran neitu Lal Isua Krista chu fakin awm rawh se. Inkhawm hrim hrim maia hi kan tha viauin ka hria a, he lampang atangin nu ho nen heta upa leh rawngbawltu te khan han inhual thap mai a, BCM Serkawn Ramzotlang a thusawi ang deuh hlekah ka inngai a, Ramzotlang khi min hual kalh mai a thu han sawi leh inkhawmah pawh khian. A nuam ang reng viau a tin zai ang chi reng reng a pawh hi a hlawm deuh nalh mai a, a nuam viau a ni. Kan han inkap tawn a, Pathian kan fak a, kan han zai ho te reng reng mai kha a boruak a hi nung chho sa em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Kan chairman khanin Kan thupui tura kha a rawn sawi tawh a, a rawn chhiar tawh a, I rawngbawlna hlen rawh, i rawngbawlna kha hlen rawh tih thupui hmangin tukinah hian thuchah puang turin kan han inbuatsaih ve a ni a. Rawngbawlna hlen han tih hianin eng hi nge ni rawngbawlna? Khawi hmun atang hian nge kan tan anga engtiangin nge kan hlen chhuah ang tih hi Ka thinlungah zawhna a lut lian em em mai a, chuvangin eh rawngbawlna han tih hian zau tak mai a awm a ni tih kha kan hriat sa mah ni se ka han sawi nawn ve leh duh hrim hrim a ni. Pathian thu chhiang thianghlim chhiar in i lo ngaithla ang. Korin Thawnkhat bungkua chang 19 atangin Korin thawnkhat bungkua chang 19 atangin ka Bible-ah hian phek 243 na a ni. Chhiar tan ang. Tuma bawi ni mah suh ila mi tam lehzual ka lak luh theihna turin Mi zawng zawng bawiah ka insiam ta. Tichuan, Judate ka lak luh theihna turin Judate hnenah Juda mi angin ka awm thin. Dan hnuaia awmte ka lak luh theihna turin dan hnuaia awmte hnenah dan hnuaia awm angin ka awm thin. Dan hnuaia awm si lovin, dan nei lote ka lak luh theihna turin dan nei lote hnenah dan nei lo angin ka awm thin. Pathian dan awih lo si lovin, Krista dan zawm siin chak lote ka lak luh theihna turin chak lote hnenah chak lo angin ka awm thin. Eng emaw ti tala thenkhat tal Ka chhandam theihna turin mi zawng zawng hnenah engkim ka ni tawh. Chan chanchin tha avangin engkim ka ti thin, chan ka neih ve theih nan. Zawna bum thum chang thum atang hian chhiar mai ang. Zona bung thum chang thum ka Bible ah hian phek 1139 a a ni. Tichuan Zona chu a tho va, Lalpa thu ang chuan Ninevi khua ah a kal ta a. Ninevi chu khawpui ropui tak a zau zawng ni thum kal a ni. Zona chu ni khat kal chin khawpui chhungah chuan a han lut tan phawt a. Tuna chinah ni Tuna chin ni sawmliah Ninevi hi tih boral a ni dawn e, tiin a au a. Ninevi mite chuan Pathian an ring ta a, chaw hmei turin an puang a, an zinga a lian ber atanga a te ber thlengin sai puan an sin ta a, tih hi ni ta sela aw. Bible Pathian thu hi chhiar tur hi hmun hrang hrang a tih ka chhuak nual mai a, amaherawhchu ka chhiar vek lo mai a, a tul dan ang zelin sawi chhuak tur a inngai ta ila tha awm e. Awle, sawi tak ang khan rawngbawlna hlen rawh tih thupui hmangin tukinah hian thu kan han sawi dawn a, Theihtawpin inbuatsaih kan tum a, Bible kan chhiar a, lehkhabu hrang hrang te kan en kual a, thupui lar leh mi sawi hlawh em em mai a ni tih pawh kan hria a. Amaherawh chu, helai hmuna he thuchah sawi tur hian engatinge ni keimah lampangah hianin inbuatsaih ka tum mek lai pawh ka inbuatsaih hleih theih loh aw tih hi ka inngaihtuah thin a ni. Ka thinlungah ka Bible chhiar hnu nun apiang mai kha a lian em em zel mai a, ziak dang dang ka han chhiar kual a ni. Jeriko kulh tlu chim tawh hi rawngbawlna hlen chhuah lehna tur atan hian em mi ang tih hi ka ngaihtuah thin a, ka thinlung khan a ias em em mai a. Tin, Bible hmun hrang hrang ami ka han en kual a, ka ias em em zel mai a ni. Mahse, a engti angin nge ka sawi anga engtin nge bul ka tan ang tih ka han ngaihtuah a, ka thinlungah hian zamna hi rawn lut leh tlat thin a nih chu. Tah chuan a tawp a tawpah chuan Pathian hnenah kan tawngtai leh a, kan nupain thinṭhiin Pathian hnenah kan han dil leh ngar ngar a, kan han tawngtai a. BMP-na kan zirlai bu hi lian ta khawp mai a, chutah chuanin a zawng zawng hi kan sawi hman dawn lo a ni tih erawh chu chiang viau a. Kan zirlai bu chhung atang hianin A then then kan la chhuak anga, tin, thenkhat chu Bible atang hian kan la chhuak dawn a ni. Kan zirlai, kan zirlai thupuiah khan pakhatnaah khan Mizo pa te leh chhungkaw kilkawi tih kha kan han hmu ta a. Chhungkaw kilkawi, chhungkuaah chuanin pa an thu ber a ni tiin kan zir a. Tin, Bible thu kan chhir kan chhiar a, kan han en pawhin chu thu chu kan hmu a ni. Chhungkuaah hianin pa ina ro a rel lohna in, hmeichhia ina ro relna in chu upa in a ti nge tih thin kha hnawk deuh kha awm thin ni lo mi kha. E, chhungkuaah arpa aia arpuia khuan rinna hmunah chuanin thil a kal fuh thei lo thin a nih kha. Chuvangin, chhungkuaah hianin pa te hian mawhphurhna ropui tak mai leh sang tak mai kan nei a ni. Chu chu kan mawhphurhna min kaihruaitu leh kan chhungkua atana lal ber tura kan dah tura chu Pathian a ni tih hi tukinah hianin ka sawi duh a ni. Chhungkuaah reng reng Pathianin lalna leh thuneihna a chan loh chuan mimal tin han inchhut ta ila chhungkuaah naupang te ber atanga nu leh pa thleng pawhin han inchhut ta ila. Harsatna leh buaina kawng hrang hrang ten kan chungah rorel chang a awm fo thin a ni. Chuvangin kan chhungkaw inngahna leh kan laimu, kan laipui tura chu Lal Isua Krista hi a ni tih hi tukinah hian huaisen takin ka sawi duh a ni. Chumi huaisen taka ka sawi ngamna chhan a chu maw? Pathian rorelna chhungkua reng rengah chuan hlimna leh lawmna a tel thin. Retheihna leh harsatna dapin leh Chawlbuk satliah ang mai mai chhungkua a cheng te hnenah pawh Pathian hi a inpuang chhuak a, hlimna leh lawmna a tel ve thin avangin Pathian rorelna chhungkua chuan hlimna leh lawmna a tel thin a ni tih hi tukinah hian ka sawi duh a ni. Chutichuan pa ho chu kan eng nge ni kan tih tur ni ta ang, mipa lu chu Krista a ni tiin kan Bible chuan min hriat tir a ni. Mipa lu chu Krista a nih avangin chu mipa chuan a chhungkua a khawsak dinhmun leh an chhungkaw nitin nun hman leh an kum khat planning tur te, an budget tur te engkim mai kha a rel fel tur a ni tih hi tukinah hian kan zirlai bu khan min zirtir a, min hriattir a ni. Tin, hei BMP ho chu kan inhre tlangin ka ring a. Tawng huat thu ni lo ta sela TKP a chhum hmin loh awm khawm te hi thenkhat chu kan nia maw? TKP a chhum hmin loh BMP han kal khawm chu maw kan nawi nak mai ni. Kha tukinah pawh hriat mai kha solo tur te te pawh zaithiam han sawm ila tih te kha kan han sawi a kan chairman hian a rawn sawi tawh kha amaherawhchu chu Kan lo buai ve deuh tlang a ni maithei, kan lo inhrilh hre mumal hman lo a, zaithiam rawn hruai tur te pawh kha kan nei lo leh thut mai a, a pawi khawp mai. Tin, chawhnu fellowship ten te pawh kha tual chhung kohhran lampang khan kan programme diwan ang kha kan lo hre lutuk lo pawh a ni maithei, a kar a hla em mai a, min lo hriatthiam pawh kan ngai a ni. Umm, khatiang deuh nak kha kan ni BNP chu maw? Mahsela, BNP te hi fel loin famkim lo hle mai ila chhungkaw lal ber kan ni tlat. A dik tiraw? Chhungkaw pa ber kan ni tlat. Nimahsela, chhungkaw pa ber eng emaw changa thil tih phet pheng phung chang nei thin te ni mah ila, keimahni kal tlang hian Pathian hi a inpuang tlat thin a nih chu. Maw? Chu pawpa ber rorelna atang lo chuan maw rawngbawlna te pawh i han nei tak tak dawn ila a pen tak tak theih miah lo, a harsa viau tlat zel a nih chu. Chu chu ni tlat a ni. Amaherawhchu chumi a nih mek lai chuanin chhungkuaah hian kan khawsak dinhmunah chanchin tha hrilh rawngbawlna kawngah hian han ti bik ta ila, pa berina chanchin tha hrilh rawngbawlna a tuipui tlat loh chuan a harsa em em thin a ni. Chanchin tha hrilh rawngbawlna tuipuia a hmasa ber dah thintute chhungkuaah leh kohhranah reng rengin thlarau thianghlim a zalen thin. Vawinia hian kan hriat tura ka duh em em a chu maw? Nangmah mimal nunah i he kohhran chhungkuaah, BMP chhungkuaah, TKP, KNP chhungkuaah hian Lal Isua Krista hian lalna leh thuneihna chang sela, chanchin tha hrilh rawngbawlna hi ngai pawimawh sela, maw, dah chungnung ber sela, kohhran hi engtik lai hmel a chang ngai lo tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. Chumi a nih mek lai chuan thalai te zawnah te, nu leh pa tam tak zawnah te, kan chhungkaw khawsak a rel bawlna tur sum leh pai tuak chhuahna kawngah te buaina a tam em em tawh tunlai khawvelah chuan maw? Pathian chibai bukna hun leh Pathian thutak kawmna hun te, Pathian nena inpawlna hun te te pawhin kan insiam leh theih loh changin a tam em em tawh a ni. A pawi khawp mai. Chumi a nih mek lai chuan maw, tunlai khawvel thiamna changkang, thiamna lo sang zelah hian He lai tlanga mite te pawh minute hnih khat chhung lakin khawvel leh lampanga mite chanchin awlsam takin kan hre thei tawh. Social media ah kan hmang thei vek mai, thalai te nu leh pa te naupang te te pawh hi maumak lutuk, computer te hi tunlai naupang chu zirtir lutuk te pawhin ngai vak tawh lo a ni. An han ti hlek a, khawi lai han en a rei lo te a thiam zung zung mai an ti tlat. Tin, motor khalh te lirthei khalh ang chi hrim hrim ten te pawhin an pianpui ta emaw ni chu tih mai tur hian tunlai mi chu kan changkang vek tawh a ni. Han hawi chhuak ila a. Heng kan upa te ho naupan laia ang leh tunlai khawvel naupang dinhmun chu in ang lo tak a ni tawh ang. Kan upa te hian an hre chiang viau in ka ring chutiang ang dinhmun a chu. Chutiang khawvela kan awm tawh vang chuan kan mit chak zawng te, kan beng chak zawng te leh kan thinlung ngaihtuahna ang chi kawng hrang hrang a teng te pawh hi sual hian nasa takin min bei thin a ni. Chung sualin a min beihna a hmanraw lian em em zingah chuan maw kan mobile phone te te pawh hi tel ta tlat a nih chu. Chanchin tha hrilh rawngbawlna atan tangkai takin a hman thei a, sual rawngbawlna atan pawh tangkai takin a hman thei a ni. Chu chu kan tunlai khawvel dinhmun a ni tlat dawn a ni. Chung ang thil zawng zawng te chu chanchin tha hrilh rawngbawlna hmanrua atana kan hmang thiam a, Pathian duh dana kan hmang a nih chuan he khawngaih rawngbawlna min pek a hi hlen chhuak turin kan tan hian a van hlu leh zual dawn em? A hlutna zawnah chuan kan mobile phone te kha a hlu khawp mai. Amaherawhchu Pathian nena kan inpawlna dal tura sualin hmanrua a rawn hmang ve thung a nih erawh chuan a va han sual tehlul em? A dik tiraw? A tha zawnga hmangtu tan chuan a tha a, a tangkai, a hlu zawnga hmangtu tan pawh a hlu em em. Sual kawng zawhpui nana hmangtu tan erawh chuan maw kan awmhmun atangin engkim sual a lang zut zut mai ni. Chutiang ang khawvel changkang takah chuan kan khawsa tawh a, chuvang tak chuan alawm nachina kan Bible rawn chhiar chhuah takah khan a rawn sawi tak ni. Kan mobile phone ten min bawi bet a, kan mihring mit chak zawng te leh kan beng hriatna duh zawng chak zawng ten min bawi bet a, Pathian thu takah Pathian Thlarau Thianghlim leh a thu nena inpawl hawk tur hian keimahni a hun kan inpe thei lo fo ta thin a ni hi a van pawi thin em aw ka ti. Engemaw chang chuan keimah pawh hian maw han en tlat chakna thinlung hi ka nei tlat thin a nih chu. Buaithlak thin khawp mai. Hei kan hnathawh leh eizawnna chu sumo driver ka nia. Kan han khalh a, sumo kan khalh a, kan han service a, kan han tlan a, a passenger te an lo mut thluk deuh thuak phei chuanin rinai mut hi lo chhuak ve duh khawp mai a, hun lo deuh maiah hianin a intihharh nan tia helai mobile phone ka tar kha va kheuh hi ka ching a ni. A engemaw chang chuanin intihharh nan chuan tha viau mahse tum loh deuha Eng emaw group bengkhawn deuh lo luh chuan han bih zui mai kha a awl riau mai, a hun lo lutuk a ni. Maw? Mut an chhuah tak tak hi chuanin pawi thei, pawi thui thei deuh mai a ni. Nizanah khanin Pupui bulah khian truck a che sual a, cement phur a accident a. A brake fail an ti a, mahse group a an han sawi a, a driver an han biak an han ti a, an han kawmna ah chuan ka mut chhuak lutuk a a ti. A brake chu a lo chiang lo ngei tho a, a brake fail vangin a cement phur kha accident chu mut chhuak kha chuan in hmanrua rawn hmang ve tlat mai a ni. Tum khat phei chu hmanni lawk phei khan ka tawng vai nge nge ka motor khalh kha a zahthlak khawp mai. Ka bulah hian Kawl bahran lo khian an lo chhu a dum nuai mai a, mumang a nia motor khalh pa ka mumang mai mai kha. Ka va dak phei kha ehe va dum ve ka va ti a zahthlak khawp mai ka bula thu kha engmaw dum a rawn ti rang lutuk kha pawi em em mai ni inthlah dahna a ni. Umm inthlah dahna hi Pathian rawngbawlna a ni emaw kan chhungkaw khawsak eizawnna a ni emaw kan lehkha zirna ah pawh ni rawh se. Maw? Mi kan inthlah dah tlat chuan chet chhiatna hi hnai duh khawp mai. Chuvangin inthlah dah hman lek lova Pathian nena leng dun tur leh a rawngbawlna leng chhuak tura kan hun hi kan inbuatsaih hi a pawimawh tak zet a ni. Chu chuan min bawih lo sela, khawvel thil changkanna hian min bawih lo sela, amaherawh chu khawvel changkanna ruala ke kan pen a, chanchin tha hrilh rawngbawlna kan thaw erawh hi chu a pawimawh a, tunlai mite hian chu chu kan tih tur a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kan Bible rawn chhiar chhuah tak pakhat Jona chungchangah khan Ninevi khuaah Jona chu an suahsualna avanga Pathian thinurna tawng baw tur an ni tih Pathian hnenah Pathian ti thinur khawpin an sualna chuan Pathian hnena thleng chho va. Chumi nih mek lai chuan Jona hnenah Pathian thu a lo thleng a, Kal la, Ninevi khua khaw ropui takah khuan an sualna chung thu zu tlang au pui rawh, an sim loh chuan ka hrem dawn a ni tiin Pathianin Jona hnenah thu a puang a ni. An sim loh chuan ka hrem dawn a ni. Thupek Jona hnenah a lo thleng a ni. Vawinia hian BCM Kohhran teng te hi Pathian thuchah, Pathian thu nung kengtute kan ni a, chanchin tha mitin tan, chanchin tha mitin hnena hrilh tur leh an sualna leh an tih dik lohte hriat tir a, chhan dam turin Pathian thu chuan min tir a. Chu rawngbawlna pawimawh tak chu nang leh kei hi Lalpan thawk turin min tirin min ko a ni. Vawinia hian chu rawngbawlna chu hlen chhuak tur hian engtin nge kan inbuatsaih a, engtin nge ke kan pen ve dawn tih hi kan inngaihtuah chian hi a pawimawh em em a ni. Jona chu maw? Ninevi khua kal turin Pathianin a tirh mek laiin Ninevi khua kal loin Tarsis mite nen sumdawnna lawngah lutin maw sum leh pai tamna hmun lamah tlanin ama thinlung chak zawng leh ama nuam tihna lampang panin a kal ta zawk a ni. Enge tawh tak kha? Chanchin tha hril tur leh midangte Krista hnenah hruai a, Krista duhdana nun hmang tura ko kan nih mek lai hian Lal Isua Krista buaipui lova, a chhandamna thutak buaipui lova khawvel lama kan tlan a nih chuan maw? Kan hma bak hi a ko khawp mai. Chu mai chu ni lo. Thupek zawm lo tute chu aw hrem dan hi Pathian in a hre lutuk. Kan khawvel dam lai la la pawh hian Pathian in hrem dan min hria nih chu. Chutah chuan le Tarsis lawngah chuan a han lut ta ngei mai a. A tirah phei chuan a thla pawh muang ve viau a nia. Lawng chhungril berah lut thlaiin a lo zu muhil vang vang mai leh nghal maw. Lawngah chuan a han muhil vang vang ta a, lawng chu han kal ta. Nimahsela, Pathian tirhna leh Pathian kohna lama kal duh lo zawna chu Pathianin a han ko nawn leh chiah mai chu maw. A dang zak mai. A tirah chuan thuawi takin kal mai sela chuanin khatiang harsatna leh buaina kha a chungah a thleng lo mai tur kha a nia. Mahse, Pathian tirhna lama kal duh lovin Tarsis lampang panin a han kal ta chiah mai chu amah chauh pawh ni lo. Lawng chhunga chuang zawng zawng maw? Lawnga chuang zawng zawng ten an tuar tlat a ni. An mang ang em em mai ni kha. Chutah chuan le thlipui leh tui an rawn a, thlipui an rawn tho a, tui an ti fawn ta a. An mang ang em em mai lawng lah chu pil dawn dawnin a han tui fawkin a han chhawk kual vel ta a. An hmang ang em em mai khang lawm mi te ho kha he thil tha lo lo thlen chan hi eng nge maw ni ta ang le? Ho u, he thil tha lo lo thlen chan hi i chhui chhuak teh ang u khai, thu mi vawr teh ang u an han ti ta, thum an han vawr a zawn a chungah a tla ta a ni. Kan chhungkuaah hian engati nge ruihhlo leh suti sanawmchenna leh sual kawng hrang hrang sum leh pai duamna te hian min tlak buak thin tih hi inchhut ta ila. Pathianin a tih tur min tihna ang zawnah hian ke kan lo pen lo ve mai thin hi a ni mai lo maw tih hi ka thinlungah zawhna a awm tlat a ni. Pawi dawn khawp mai. Chhungkua pa berin a thinlungah Pathian lal a ni tih a pawm a, a thinlung chhungah Pathian lal bera a dah tlat a, a chhungkua a enkawl a, a zirtir a, a kaihhruai chuan rah duang tak a chhuak dawn tlat a ni. Hei kan BCM Evangelist team pakhatah hianin pa pakhat entawn tlak deuh mai ka hria. A fate chu kum li nga vel an nih lai atangin Sunday tlai, Pathianni tlai chawhmel tawngtai a kaihruai thin a, an nupain an hruai thin a ni fate. Tichuan, hun a rawn her chunga anmahni lah chu kut hnathawk lo nei a eizawng kha an ni ve mai ta, thlai te an zuar a, an thlai thar te kha an zuar a tiang khan an ti thin a ni. An nupain an feh a, naupang ho ten te chu a pi leh pu kiangah ten va ta tikhan school an rawn kal chho thei hnuah ten te pawh tikhan an feh san zel a, an ti chho zel a. Tawngtaina nen an fate kha an veng a, an tih theih tur awm ang leh kawng dik leh tha nia an hriat zawnah an kaihruai thin a. Zing tawngtai turin an kai tho va, Pathian ni tlaiah chawhmeh tawngtai tlai tin an nei thin a, chutah chuan an hruai zel a, naupang kum li ngai lek kha chuan a tirah an ngei tlang zo bik lo, mahse ei tur eng emaw ban hnuah an pe thin a. Tin, chawhmeh an zuk phur a, an chawhmeh zawrh te, phurh te zawrh turin an han buatsaih ta a. An han tel a, sam tawk leh bawkbawn ten te chu Pathianin malsawm an ngah thei lutuk, thlai an ngah lutuk. Thlai an han tel char char a, tel chu an han tih fel meuh chuan dar 11 dawn te lo nia, naupang chu thutthleng an lo muhil thin. Nimahse, an han intifel chuan naupang an han kai tho a, khum an han pawm lut chiah tawngtai rawh tiin an kai tho thin a ni. Naupang lo muhil tawh tawngtai rawh tia kai tho nu leh pa hi kan awm angem aw helai hian tih te min ngaihtuah tir a. A tap eng ang mahse an tawngtai hma kha chu tawngtai turin an tum char char peih tlat a ni. Tichuan an fate chu Pathian khawngaihna changin an rawn sei lian zel a, tunah chuanin Arunachala leh Tripura missionary niin an awm mipa ve ve leh ral. Chu chu chhungkaw pa ina a tu leh fate a enkawl a zirtir a kaihhruaina ah chuan a nunah Pathian lal bera a dah tlat avangin Pathian duh danin chhungkua enkawlin kaihruai a rim takin hna an thawk a, an fate thu takah an kaihruai a. Tleirawl sual pawh nei miah lovin missionary-in tunah chuan an kal ve ve tlat a ni. Chu chu rawngbawlna hlen tih zingah hian ka hmuh phakah chuanin ka tel ve thin a ni. A ropui ka ti em em a, entawn tlak pawh ka ti a ni. Vawinia hian pa hote hian BMP puala lo kal ka nih vangin BMP kha ka sawi deuh sek mai dawn a. BMP te hian kan rawngbawlna kan hlen chhuah ve na turah hian Mante lehkha zir rawh aw kan tih hi a tha a, a hlu em em a mahse tawk zo tlat lo. Tha taka pass a zir chhuak tur chuan maw an bula kan thut hun a ngaihchang awm thin. Tin, an thingpui in tur kan buatsaih hun a ngaihchang awm thin. Zan rei tak thleng zir tura kan duh nih pawn maw an ei leh in tur ang chi zawng buatsaih a kan tih hi tul thin. Khan a chinah khan zirlai ti tha te khan rawn din tir a, a ropui ka ti khawp mai, a lawmpui awm ka ti. Sap tawng awl hun lai khan kei hian ka lo zir tha duh lo khanglang a, tun thlengin ka inchhiar. Sap tawng hian awl hun lai nei nia aw, kan upa te ho sap tawng han zirtir leh dawn teh u a rawn ti tawh viau ang. Naupan deuh lai hian sap tawng te hi chu awl deuh hlek thin a, vawn te awl thin a, pawi lutuk a hun lai zirtir loh chuan. Chu chu ni. Kan tu leh fate zirtirna, Pathian thu taka kan kaihhruaina kawngah te, an zirna hlawhtlinna tur atana kan kaihhruaina kawngah te, an nitin khawsak kan enkawl leh kaihhruaina kawngah hian mawhphurtu lu ber chu pa te kan nih tlat avangin Pathian ṭih chungin Pathian rawn chungin ke kan pen a tul a ni. Pathian rawn lova ke pen thintute chuan harsatna an tawk thin. Zona pawh lawng chhungah han awm a, tui phone in a han nuai tak tak mai a, thil tha lo an han chhui tak tak mai chu maw Zona chungah a tla ta. Khawi ram mi ngei nih, eng hnam ngei nih, eng nge ni tih dawn khawi lamah ngei kal dawn Zona chi hrang hrang an rawn tawk ta a ni. Mahse, chhungkaw pa ber chuan. Pathianin a tirhna leh kohna zawn chu a inhre chiang khawp mai. Pathian chuan Ninevi khuaah an sualna chung thu tlangaupuia sim tir turin min tir a ni. Nimahsela, lei leh van siamtu Pathian chu ka hlau a ni, a ti. A van pawi em? Lei leh van siamtu Pathian kha zawn khan a hlau a, a tlan chiat san a, mahse Pathian kohna chu maw a ngai reng. Chutah chuan lawng mite chuanin tui phone hi a lo reh theihna turin engtin nge kan tih tur, eng nge ni kan tih tur min hrilh rawh tiin han zawt a, min la kang ula, tuiah hian min paih ula, tui phone hi a reh ang a ti. A hre chiang khawp mai, lawng a pil lohna tura Jonan a tih tura chu min la kang ula, tuiah hian min paih rawh u ti. A harsa khawp ang tiraw? Vawinia hian kan ding leh veiah leh kan khawtlangah, kan bial chungah hian ti ta ila, harsatna kawng hrang hrang tawktu sualina nasa taka tihbuai leh a chin retheih te hnenah hian Pathian khawngaihna chhandamna puang chhuak tur hian tunge ni Pathianin a koh ti ta ila, nang leh kei hi kan ni. Kan Zoram tlukchhiatna chhan hi han ngaihtuah ta ila enge ruihhlo kan ti a dik. Tisa nawmchenna sual kawng hrang hrang kan ti a dik. Eirukna corruption kan ti, corruption chu politics chungchang te pawh kan zirlai pawh khan a sawi vek a nia. Amaherawh chu chung ang ten te chu chhan chhuak a an hnenah simna thu tlangau turin vawi nge he nang leh kei hi Pathian hian min ko a, min tir a. Nimahsela tir lohna lama kan kal rei lutuk tawh vang hian kan ram chuan He sual tuipuiah hian pil a tum mek niin a lang. Vawinia hian nang leh kei hi ringtu hi, Lal Isua Krista neitute hi, chhungkaw pa hote hi kan insan mar kan tan a tul tak zet a ni. An an lakanga tuipuiah chuan a han paih lut ta. Mahse Pathian khawngaihna chuan. Ngapui a lo buatsaih sak a. Ngapui kaw chhungah ni thum leh zan thum ngawt mai Jona chu han awm ta nih chu a rapthlak ngawt ang. Concrete in phui deuh ah hianin tukverh pawh hawng loin min khung ta se darkar khat vel ka awm hi chuanin ka lu hai chhaih zel. Ka buai tlat zel ve phei chuan khatiang kha ania Ngapui kaw chhungah phei chuanin a hrehawm dan tur zia chu hrehawm tak a ni ang. Nimahsela, chu hrehawmna leh harsatna, manganna leh thawpikna hmun atang chuan Zona thinlung chu tihharin a awm ta a nih kha maw? Tui thuk tak atang chuanin Lalpa Pathian lama han hawi ta a, chutah chuan Pathian hnenah ngaihdam dilna a han thlen ta a. Pathian chuan hnapui hnenah thu a han pe a, Zona chu khawmualah a la chhuak leh ta. Khawmual a han dah chhuak leh ta. Chuta Pathian thu lo thleng chu maw? E, kha i tlin ngang lo a nih kha. Ninevi khua hnena chhandamna thu hril tura ka tirh te hi i tlin ngang lo a nih kha, haw vang vang rawh tih tawh awm a nih lai khan Pathian chuan a ti miah lo. Kal la, Ninevi khua khawpui ropui takah chuan an sualna chung tu va tlangau pui rawh, an sualna chuan ka hnena rawn thleng ta si a tiin a la tir ta cheu a ni. Hei le, vawinia hian maw nang leh kei hian Thlarau Bote chhandamna thu-ah te, chanchin tha hrilh rawngbawlna thu-ah te, Pathianin a min tirhna leh min kohna zawnah, Pathian duhdan leh Pathian beisei anga ke kan pen lohna hmun atang hian kal la, Ninevi khua khawpui. Khawpui ropui takah tia zawnah tir nawn leh ang khan nang leh kei Lalpana ram chanchin tha hrilh turin min ko a ni. Chu hmangaih rawngbawlna chu maw kan hlen chhuah leh theihna tur atan vawinia hian kan chakna i inbel ang u. Lalpa lam i hawi tha leh ang u tih hi vawinia hian kan sawi duh a ni. Pathian mithmuh leh minung leh mithi ngaihtuahtu tur Krista Isua mithmuhah chuan a inlarna leh a ram chhalin maw a inlarna leh a ram chhalin a ti. Pathianin mi zawng zawng a hmu vek tih kan hria. Chung Pathian chu a ropui em em mai a, mithi te pawh a ngaihtuah dawn ni tih kha Bible thu a la chinah khan Timothea ziakah khan kan chhiar kan sawi tawh a ni. Chumi ngei mai chuanin maw min tirtu ngei mai chuan i rawngbawlna kha hlen rawh tiin vawinia hian min tir a, min ko a. Khawngaih rawngbawlna thawk tura min tirtu chuan kan zinga kal ve hi a duah a tiam bawk a. Chu mai chu ni lo, kan chak lohna leh kan fel lohna ang ang hian ni chuan min ko a, min tir a, chumi hlen chhuak tura ke pen ve mai chu nang leh keina kan tih tur chu ni. Chanchin tha mitin tan tia Baptist Kohhran tena kan thupui laimu kan inhmahna, Pathian min tirhna leh min kohna hi kan hmachhuan a, kan chakna kan inbel a nih chuan maw? Pathian hi a va lawm dawn em tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. Mapui kaw chhung ata Pathian hi a han la chhuak ta, zawm thaw takin kan ti teh ang. Zawm thaw tak maiin a zau zawng pawh ni thum kal a tia Bible khan maw? Ni thum kal pawh chu fang peih lovin ni khat kal chin te a tlan pahin e kai sim ro in sim lo chuan he khua hi Pathian hi ti boral dawn chuvangin sim ro u va tlan thuak thuak a a va hrilh a. Nimahsela Jona inpek vang ni lovin maw Jona chuan Ninevi khua kha hlei lo reng reng Kha thu hrilh zawh tawh hnuah te pawh khanin e tlangah chuan Ninevi khua kang tur kha thlir veng veng mai a ni. A zawn a dem thuin ka sawi lo. Chulai ka thu rawn lak len duh em em lai chu hei hi a ni. Zawn a chuan Ninevi khua kha fei em em lo mahse a thu zuk hrilh zawk a kha Ninevi khaw tan damna tling a ni tlat. Chu zawka chu vawiin ka sawi len duh chu a ni. Ninevi khaw tan Jona thu kha damna tling a ni tlat a ni. Chutah chuan le tlan pahin a zuk hrilh a, sim lo in sim lo chuan he khuai Pathian hian ti boral dawn a han ti a, a han hrilh ta chu maw Ninevi khua ten an thinlung Pathian lamah an lo hawng a. Ramte nen lam chaw an nghei a, sai puan an sin a, lal thupek an rawn chhuak ta mai chu an ram dam lehna tur atan khan Pathian hmaah thinlung te thlerin Pathian lam an hawi a, sual thupa chawina an nei ta a ni. Vawinia hian nang leh kei hian kan ram a lo dam leh theihna tur leh Lal Isua Krista ah chuan chanvo ropui tak kan chan leh theihna tur atan chuan a thupek ropui tak vawinia kan thupui lo ni ta hi he khawngaih rawngbâwl hna Lalpan min pek a hi hlen chhuak turin kan nun kan inbuatsaih hi a pawimawh tak zet a ni. Zawna thuhril ropui em avang ni lovin a thupek zawk a ropui em a, Pathian thupek a puan chhuahna avang zawkin Ninevi khuain damna an chang ta a ni. Vawinia hian Lal Isua Krista duhdan chu nang leh kei hian kan tuipui a, kan chhungkua laimuah Pathian kan dah a, amah kan hmangaih a, ama thu anga kan nun kan hmang kan inbuatsaih nih chuan maw kan chhungkua a dam ang, kan khawtlang a dam ang, kan kohhran a dam ang, kan ram hi a dam leh ang, chu chu a pawimawh ber a chu ni. Vawinia hian kan ram a lo dam leh theihna tur atan chuan Krista chanchin tha hrilhna kawngah kan inbuatsaih a pawimawh tak zet a ni. Chu khawngaih rawngbâwl hna pawimawh tak mai chu maw vantirhkohte khian thawh an châk zek zek a ni mahsela Pathianin a rem ti lo. Vawinia tlansa te nang leh kei a thawh tur hian Pathianin min pe tlat a ni. Chu chu kan hlen chhuak ngam dawn em? Chu khawngaih rawngbâwl hna chu kan thawk ngam dawn em? Lal Isua duh dan hian kan nun chu kan inbuatsaih thar leh ngam dawn em? Harsatna leh buaina kan tawh ve kher kher hi beisei lo tur zawn angin chuai chuan vawinia khawngaihna hun tha kan chan mek lai hian chu chanchin tha hrilh rawngbâwl hna chu nang leh kei hian thawk tura kan inbuatsaih hi a pawimawh ber chu ni. Pathian thu anga ke pen tuten he chanchin tha hrilh rawngbâwl hna hi an hlen chhuak thin a ni. Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se.